Mizo Car Bazaar YouTube channel clear tu te in zawain che bai levek kule hei tun tum video a chuanin kan staff te pahni TBC la lom omale ma humate nen phaya kan sin dona ani hi go tia an sin dona hei an thian te na lo thla sap maya e khai sweet milo hon ro lollipop milo hon ro dam taken lo hole ro an ti hein che vai sap hlom maya TBC le ma hum hi Mizo Car Bazaar technician rin nom takan nia kumni an thotlin to nuwa ti hianin phaya sin theina chance ka an siam saka hansum le pai te mang mi loin tian sin na chance hoi khothon na chance ka an siam sak ve ani tun tuma hianin go hoti sahwan tho kan han ru ka a local to thina tan chuna ho via wanga amara chu local ve local ve lo tele la mu ve lo te tan ro chuanin video hunom tak te po an ni le tura kan an be se ya kan video te top thleng an mian thlir sak turin kan an som ngal cheu ni ei ma humale TBC te len hianin kan la zin ngai lo wa a thona te po hin kan la chuang ngai lo ani hian hei kan vai khat chuan na turan ni dona kan phur ve khop maya ti hian kan thlen chin pia ngai thla kan la mol maya thon engine len zia te le engtinge thlo pui thei jok le ti vel te kan soi kan hisap vel ani hei leng pui kan thlen thlak ta ka chona mizo bai dik tak mai en cha kom ngal rongot view tura kan ngai a hei thla de kan la vel ani nuam kan te ve khop mai thona kan lu don ta tuna chuan rap thla ko to ka len na len zia hi a hian mi zathum te me mai thonai kan chuang ania a crew neu ten phei chuan zathum le engemaw zat kan chuang gon tina lo ni ta hian e khai leimi te sual zia po an huchiang hle mai khu tin ke ni yang hi chu ko safe tok kan ni wangin thona te pola chuang ngai lo kan nia tin lo chuang fo to le lo sin fo te tan chuan tun kan content te hi ni za thlak view don ani ti po kan se thiam ve reng ngoya amara chu ke ni kan phak chok tok ve china le kan mu phak ve china chuan thil ro pui ta kan ni ti kha min an thiam pui tur le kan mu phak chin le kan ton ve chin te po kan lim pui zia te in hriat thiam puia a thlia dan tok te po in lo thiam ve ngai don ni hi tian go ti kan thleng thla thla kan la hal zi maya ei ma hon te po kan boxer ma huma kha ni ani hi LPS profile ta an zuk tel tum po han lo nek krap maya amara chu thanem ngai tak khanin a do ve zela chuanin min hla khem ro lo ti dio ma in khel pui pa khan lu thiang hlim takin hla khem ania te khan kan san control bell tu berania san control te bell le ta hliau zo kan e boxing te lampang chol san to in Mizo Car Bazaar uluk taka sa control bell na thok le trawa rim taka na thok thin kan nia jing dar ko tanga zam dar ko thlengin ha kan thok thin ani dikhata da kar so pani na kan thok zi thina chuwang chuan he tengan jin kho thong ve te hi an phua tin san control big phe chu ama bell lo chu du mi lo customer tam takan nei to mi engma zat lungoi takin sa control lo bel sak to thin ani chuwang chuan du sakyan phu em an hlim vian ka hlim ani maya hian airport te huwa thlan la lim taka nom kan hu te hianin hi ka lo hlim em ya tin Starbucks coffee te ka invel don ni o me hei tin ma humale TBC te po hi kumni chu kan training ani kan bula kumni chu kan training to nu hian certificate an lo chuak ve le a tin certificate an lo chu to nu hian covid ten an tlak buak le a kumni don na an lo thok ve le to ni certificate an nei to nu po chuan chumin huwa chuanin ti hianin thanem ngai takan tho ra te an seng to satak te nei na nom to tun lai a thalai an ni ang kumrual te lo mumal pol nei lo nu le pa te le ti boi tak takan lom thin line tianga ma ni ke han ding chho te hi ka fak em ka chuang em mai chanai ro chu ka chuang in ka fak ngai lo wa amai ro chu he tianga an ma ni ti hlim ma tin hun thoran man tir ve an phu ka ti em tian hotel nuam taka te kan thleng ko langa go ti khuwa kan lut ta ani ti hian hotel a kan in ti fel fai zunganga chuan kan ti fel fai zo to nu hianin leng puyan pel atang to khanin mizo bai dik tak khan i chak to khop mai si ti phang chuanin mizo cho an enga ti hianin mizo cho kan ei zo to nu hianin kan bazar velanga street ate kan kalanga shopping mall ate kan kalvel don ani ame chuan pakhat ve thung hi TBC la lom ma hani vele thunga kumhli liam ta tho khan kan hne na training chok ve in thian covid ten atlak bo ka wangin zin po zin lok thelovin hun kan man puya chuan chu huwa jing dar ko tanga zan dar ko thleng te me umei kan ti kha na thok charin phu takin le pu te po ti lom takin te hian hun an manga an nun le an mi zia te hian social tu hi fang ka ti hle thin mai chu nuam ti takin hun bang ve turan ni po ka du saka tin tun laia thalai le ka thiam na mu lo te an tam te ru nen an ni hi chu mari chom zo takin ti hian technician an lo training chok to na ten lo nei to tin income thatak nei te tin thiam na nei te an thiam na te thu sak thei nei to reng lo nen tam chu ka tan thiam nei an ta ni to bang son ti hianin mani chom zo takin hun an mang chho to na an future atan le ran
chung kwa tan te le an ma hun trim trim tan hian du sakna sang ber le chaber la hlan tak me me wani ti hian shopping mall vel kan fangkwal ngata mi te angin shopping mall la te thomna tha branded tha tak te le ne tur nei ve lem lo mai la e tianga shopping mall lian te kan hua ta te kan lak kwal the kan vei kwal hianin kan hlim em mai tin mishing tin hun te po hi loin ang lo ve thei khop mai mi ta na ho em kha kan tan chon hlim na te alo ni tin kein kan hlim na te hi midang pan phak lo te lo ni ve le thung boka ti kan tin mun sang hi kho ve len kan omani chuwang chuan min kan phak to ka kan hlima kan nei chuna te kan hlima kan thil to na pi nga hlimna kan hu chak kan chat thei hian tu chu hlimna chu lo ni ber zo ka hlim na hi ke mani chung ri la hian om tur ania pon lam de ya so ta wa hlim kan pum hian thili alo dik lo thina ke mani hian kan hlim tur ania kan hlim na ri kan chung ko ate alo ni tur ani ta chung ko le tan sana hun danga hlim de wa tum thian thil dik lo malom to thin chuwang chon hlim na dik tak chu mani a hian alo oma kan ni tinuna kan thil to na pianga avoin ni ka dam thena wang no ta ka hlim te tin na ka tho the wanga ka hlim thei te hian hlim na dik tak chu chung ri la hian alo oma ni ti te hi now te point an sheve ni in ka ria kalom khop mai ti hianin shopping mall ate thi top choin tha kan han la engma te chu lei chuang lem hlei lo mai la ti hian anuam kan ti em ani street ate kan kal le a la kan la zela kan hu chin na piang le kan to na piang hi kan tan chon thil thar ni zel si wangin anuam kan ti tha kan la zar ringot mai ni thala ki kan uar khop mai a ngain post ngat mai a hian ke inga zui ngat boka lok thak kan ti hle ani hian kan pe chin kan va kanga kan va zo to hnui hianin auto te kan langa chuanin kan thian te thomno te sweet te kon tur ka le sak ve do ni tin poisa nei te to sin te kan ni ve lem lo a amaro chu kan nei ang te le kan zin ni ti ria mi lom pui ve mem tu te ta na thil an sak ve nge kan du sia ti chuan ti sat man tlom deu te sweet man tlom deu te nge niang le tu te kan zong ve do ni flyover kong chong ate kan tlana kong pui te pon nei zawa nuam zar hle mai tian paltan bazar kan kalanga ti sat te kan thing vel me kan hi chumi chuan ha se thang an te kan tho pui te ho an size te ai me tu romang te kan thanga tin adong tu te pon du sak na thin lung nen nei ang le sak kan ni ti an thiat ve chuanin an lom ve em ton ni ti kan thereng mai ti chuanin uluk takin kan thing phara an thlang vel do ni he go ti hi alo zawin alo pui dem khop mai hei an door an street trim te lun em vek mai tu na kan hu thei ho te poyan zan bazar an hi paltan bazar an te remove muk reng hot mai ni hi Majokar Bazaar to subscribe don't make any hai Majokar Bazaar Majokar Bazaar subscribe karo इधर में कोई subscribe यो वो कौन है ये वाला subscribe बोलो ना subscribe like कर देगा Like. 50 रुपया दे दो यार like yes like make any Majokar Bazaar atuk zing alo ni ya go ti sa huan klo kan tuma hey an kong hi 4 lane te ni ti hian sa huan kan fang vel do ni an sa huan hi zau rem khop me ni le a fan tham ani ya ke kal ngat ngai ni turu rem khop mai hey ni ta kan hu ma sak ber hi savom mani ya nge ni kan she thiam chiang lo na chungin kan she ta hin kan comment ve vel do ni pui mi view mai the ya ting lại để khen khi liking tên ông mình đi hết tầm hay khu saku tên ông ạ saku thế hi anh muốn liên mấy cặp thế anh tiệt tất cả một saku var anh đi var khóc mấy quý rem tất cả đi khi tầm mà khi anh nghe đi sakei dum ông về lại thung à khu ta khu sao dục người này sakhi po kan thiam ve che lo ke ni chun na ki chu moi thangei mai thau boka chet po te chang pe me lo ni khu moi lu tuk nuam kan tin lok thlak kan te hle me ram sa che sang kan hua ei nuwa kan hlim ani ti jon he ta hianin chong moi le sang chuna an lo ve le an duom khop mai bia thun lo hlan ngat ani me la he chiang ten lo omani hi tama khon an thian te u len fa te hu an lo boka nge ni an thian te un classmate te hon niang chan sa lo pe ve me ka di ome le bia thun lo hlan mola
là mà hay cần kal chầu về lệ rồi là hay lu ruột phết nghe này tay chứ muốn đi giáo rem rem khóc ấy kal ngar ngay này ạ sao huân pui tắc chứ này ý thằng mà thấy này nghe đã này cần hơi chầu dễ là ngạ Black Panther anh đã nhiều mà khi thì là mà khi anh em chầu dễ lắm mi te pani hi munom ve dun khop mai vaki sing an nia mangai ve mel khop mai mishing te munom an ti no clear ve uluk na samai chuan het lama hining om ve le thung ni tb se min roi phei ze la thei ange mi sil fia boka hi da khian hi la ya thume ki mu ani mu ani ya thume ka ni phei ze lang em về để thùng hết thì Black Panther anh tia Sakai Doom anh đi ôm ấy là hiện Sakai Doom nó bọc anh tia bục chung thế là bọc này đểกันthấy chết rồi có dùng ngao hun thìกันđể xem khóc mày tay tiêu lấy cái vàng in thì hiện in khơi một phăng lệ tủกันlần để bọc xí có lên nãy thế tin brown food ra thế po mũ tumกันlần nàyกันlàm một món ăn em mà vậy giờ rất là ngã mình một tay cái cái gì là ngã thì cho nênคุณที่โลกเทียงเบรมันกันตุ้มโดนดิส่วนเฮ้ยทำไมยังยอมเวรทุ่งนี่ว่าเฮลปนนี่ท่านรู้ลังงารไม่อะมูนมตะกอมันยังเงี้ยยังนี่ยังไงสกียันนี่เวรทุ่งนี่สกีกีเตกันเตียวน่ะเท้าถงังไม่อะที่ทำมาแค่นี้ดิที่ไม่ใช่หนูกกเลยว่าไม่อะตักชมมั้งที่สกีทุ่งนี่แล้ววิร์กวลงัดไม่ชัวร์จ้ากันนี่เมื่อกี้จูอันคุ้งเบ็ดลัดไม่เจลตังกันนี่ยังที่โซลนี่เงี้ยยังกี้จูจงทุนเรื่องเมกันนี่ตัวเราแต่พอไงไต้หวันชัวร์วัดไทยตัวเราไงล่ะกดแค่สนามเมกันนี่ไม่ไทยดิที่ทำให้สวัสดิ์ช่างกันเราเอามาไล่เบิร์ดแต่ช่วงนี้เราวงชั่วโมงขึ้นกี้จูเนี่ยใครเทเลยตีเต้อันรอนโชคทราเวลอันตำลุตุกสบายที่ตะเคียนทำไมกิ้งกงกันหัวเวเลต้ากิ้งกงเราบันเจใช่ไหมกิ้งกงใครอินดูน่าสมัยมิมปอดเราต่อแล้วนี่นัวมันตีเวทำไมนี่ทำไมทัดเชซอร์กอยแล้วไม่เรามุดเรียลใครมุดเรียลตัวนี้เรามูนี่คือสกีเบงโกลไทเกอร์อันเตี้ยเลียนเล่มเล่ไหมเตี้ยไม้ฉันเดือดทัวเต้เลยเจียงหัวเตี้ยไม่รำซาเตี้ยหมูเทียแต่ก็กันลำหูไงแรงโดดเต้นอีกแล้วมามันล้าเล่มเล่ไหมไก่ทัวก็ไหนเวลสิหมูต้องมาสินเลยจากก็มาสินเลยยังไงนี่เวลตาเทียมไทยนู่นนี่chứจริงปีริปาติโตมายังไรเนอะนี่เวททั้งนั้นนี่นี่ใครมันเจ๋งโฮเฟกไม่นี่ส่งหัวเตียนส่วนซาเงี้ยเนี่ยสักขี้เงี้ยเนี่ยส่งหัวเตียนส่วนอีกอย่างนึงตัวจ่ายกลางอันนี้เมื่อมันติดครบไม่แล้วกล้องเห็นดูทุก3 เจลว่าตัวตรงจุดติมกิมบัลก็เรามองเราบอกเนี่ยเฮียนี่กล้องโฟกัสเตปดูทุก3เราเลยไหมมาเราจุเตียนเคลียร์ตัวเต็นซาเงี้ยนี่อินเราแค่เทสของชั่วโมงนี่ส่วนหิ้งพวกนั้นสวยวงเฟลไม่ได้ตักลำพวกกันใช้แบบจ้องเลี้ยงเลยเลยนี่เป็นสังห้องซีฝังห้องซีถึงมาอย่างออสตริกเท่านี้โดนเนี่ยนี่แต่กรีนแมนทั้งวันน้ำเฟลเลยอะกรีนแมนเท่าที่จุสกรีนอะไรหลังเทแล้วก็ไม่อะไรหลังเทแล้วมันต้องใกล้ครบไหมเดี๋ยวคือโครโคไดแล้วดีขึ้นมาเลยโอเคโอเล่อันเนี้ยโอเล่ฮีโอเคอู้งเดี๋ยวไม่เห็นเห็นเปลี่ยนที่โอเคยันนี่โอเคขี้อ้างเร่งมาจีบเทเลนี่จ้องเทสักไม่ได้ผ่านกันหัวเวเลยใครมิโซกาภาษา YouTube channel คอมเมนต์ตัวต่างชาดอนพบไหมจ้องzarเวกันสวยปีแล้วสวยเวเซลที่เรามาแค่นี้มาอมเวเลยนี่สวยโชว์เวเลยเซลดอนนี่ตุรุกมักโตquét bộ kêu quay anh tía bụi lệ lắm bằng ạ hay lần chiang sai thế mày anh biết rồi về đâu nghe này ní sao về đâu hết cả anh phụ cả tên lột tung nghe này sao rồi
mu vek thei lan tilang vek thei la kha tu ni a zau rem khop me go ti sawan ni leng po kan ha thak gong khop me tin hết hi hay an report vek tu ke cho in bati te pon dai don lo ni he muno matam sia tha kan la zel du box sia ko satel lan dia thal dun thangang me ani lo ni son card khát lian thangra tiat chu ni don ni so liền em satel tel pui kan ti me don mi ni ra phak le mai ô chu ha hu ko win lo welcome thana samai lo au tor mai e khai ha hu ko om lama kal vele sin don dio so te so zong te lung leng so pui zong te lung leng ô lệ khi unau pazi kapo lo om ve reng mai khi te ô hay là mày phê lệ chi năng ô vashik chuan hay là mày hiền vashik thấu wow vom puye khi ta te khi bu khi rộng tu pon các ăn tầm khóc mấy ăn lò nó tổ lết nó tổ rồng thấp kì ní của ông lẹ phiêu tổ ta te po khu bụi anu te zui mek an chung kuan family nang kal mek oh Tony Eagle hi ta pui hi chuan a he lama thenom lampanga thiam pang he thianu poka shelo mu lung leng an nguai dun khop mai oh hu ta pui ta po khu aro na omani khu Ron. Bộ cắn ngạ khốp mấy khu là mạ khuôn. Chính công túi tặc. Khuôn này chết trô chạc ôm khóc. cái battery zo wangin recording du tu samat tam kan ti hlei thei lowa ti chuanin khamlo tak chungin kan ho le ta chu airport lam kan pan le to don ani ti han airport atang hian lengpui ka ron chho lenga indigo ka ron chuang le dona ti chuan lengpui train ai zol ka ron chho lenga an jin kong kan ri top to don ani mizo ka basa youtube channel te a top senga melo thir sak thina wangin kan loma tin khati chin kha tinglo tak chunga video go ti sahwan kan thlona ka ron ti lan le thei chu lo ni le phot mai se ke tu ten eng bukong zong taka hlok ngai lo sarte bo kan be saya tin kan video du thu sam lo ni ti kan chiang reng mai tu tum chu ama ra chu im she thiam da kan dila tin nei kan dor po kan thleng chho ve don ta kan dor address re lo tan kan dor address kan tilang le anga rem cha kan mangsa enge tuna kan tlana me khi bo kon chim veng ani a lai kwal tak hi bo kon chim veng le ram hun not in rina lai tak khani heta kan tlan pel lek no hianin petrol pump malo om thina zangena petrol pump kha ania tin zangena petrol pump thlen ma chi khan veilama te mizo car bazaar te lo omri kan video te top thleng melo thir section na vai kan loma in zawai in mong tha mu tuivek ule